social media hi kanun phunga betlat pakhatane minute reilo te chungin thil chin chang kanin riat potir zungzung theya chutiang che chuan mi chanchin thalo lama tanga thudik lo thedar po a ol hle a thatna le a that lo na hi chu engpo lo ni se social media I hmana wangin hetiang hian I omve nga yem ti lobin fiate le ril rusorbing thei hun chunga toy thuchi rang chiar tur atam ema wangin social media hian kanril rusorbing thei hun chung chu apot niam hle alo ne kumsang ni le som panga khan Microsoft chuan zirchian na anlo nei to social media mangtu te chu chorwalin anril rusorbing thei hun chung chu second riat chawani ten mu chuak he zirchiana hian Canada mi sang ni chu an thuak chet veldan enna EEG mangin enania social media man ba ka kanril rusorbing thei hun kanril rupe khun chung chu second riat chiani ten mu chuaka kumsang nia tangkhan zirchiana hi anlo nei tran toa hemikum hian kanril rupek thei hun chung chu second som pahni alania kum som panga aral meu chuan second riata atla hniam ta ne azir chiang tu te chuan social media en tura pui atam lutuk to kanril ru kansorbing man lova kan thua ka danglam na siam ta ni ante kanril ru sorbing thei hun chung atlak niam rol hian voi khata arwala thil kan ti kop theina multitasking la mai ro chuan kan thluak athang hle thung ngai tuana ka seng hlei theilo emo kan ti fawani chuan social media in min ngong ve hlek tina nia concentration kan pek theidan hi za som nga velin social media kan man thina wangin atla niam to nia chu tani bok thil kan thriat reng theina atidang lam mi hringril lu chungchang zirtu mi thiam ten zirchiana neya tanga an mu chua chu social media hian kan thil thriat reng theina a khoi dang lam ti hi nia a khoi dang lam na sat ber chu transactive memory antia enge kan chin chiata na poimonga enge kan la chorle don ti clear kan har sa trin social media hi kan thil tonte chin chiana tan kan mang thina chu wangin enge kan riat rengna a luta enge lut lo ti chu clear har em to mai alonia en chin na neya chuan an mi en chin thren khat te chu an ton riat te an riat rengna tangin an zia tira social media an account ron chungin an zia tir le boka chumi pahni an khai khin chuan an riat rengna chau manga an ton riat an zia chuan social media en chunga an zia chu a phalo hle thil chin chia angai lem lo social media tangin a en let le thei tia kanin ngana wangin kan thluak chu thil riat reng thei konga alo song te thei viau mai alo nia kan chunga thil thleng chungchanga kawachiang to love o ti kan thrat viawani chuan social media kan khoi wangane ril rulama ngong dan mi hring hi a hu howa chenga income hlim tura siam kan ne in khar khip lai phei chuan income hlim na tan social media kan mangrang kai hle ma se a thalo lama social media hian ril rulama har satna depression anxiety le khohar na te mani inti hlumemo inti nat du na te thlengin akeng tel ve thei thung Facebook le Instagram te WhatsApp te thlengin chuang bi kemo ngai sak hlo lo bi kemowa in hriat na te akeng tel theya mani in mu niam na te anxiety le adang dang heng te hian aron chok chuak ta thina ne income na tan hian mun le muna in mu tluk kom lova social media tanga in nem na te hian mita inen chunga in nem na te angkhan ril ru ati ha dam thei tak tak lo ti hi zirchiana in a mu chua ania chubaka social media hun mantluk tluk hi rual polna nia in riat thei ani lain tlasanga in riat na athlen thei boka social media in soisel le in timol phau chiam te ngong turpo kan ngai to thiamai ome kongle lama in soisel na te hi anlar puyawanga poitimi alote po om thei ani ve bok heng te hian ril rulama risel na angong thei vek karil ru a ha dam lo itini chuan
social media nilovin chung tele thren ruala zok ril ru chu ti thoven thin tur antiani chu mut hun abuai social media mai ba ka phone thrim thrim awangin mut hun mu mal nei lo tho hun mu mal nei lo kanom ta fur mai kan na thole kan thil ti dang a ngong chuang hleinem kan lo ti mai thei ma se mut mu mal lo awang hian mi hring hi na thole zirna konga kan ni turang kan ni phak lo hle alo ne social media te hian an platform a hian hun rei theyang ber mang se min duwa kan thatpui le thatpui lo lam kha an ngai ven tak tak to lo a tru lo thlenga keu chhuwa dap kher tum hi mut muna phei chuan mut hun ti buai tu mai zok kania mutna social media a hun I hmang reilu tu kani chuan heng company te thanga hian I nok chat ti na ne beisei lo tur hlir kan beisei social media chuan kan thatna kan hlo tlin na le midangin min not se ti lam hi kan phau chua du ani tlang pui hemi mawang hian face beauty te in ring lo ang deuh lai candid photo ti borvel te alar pha ani kha a thalo lai chu thupin a tha theyang berin lan kan tum theu alowen tu te a hei hian ngonga nei thei chu midang aya tling lo le hre ombi ka in hriat na te I chik na te thlengin ania chuba ka chuan hring nun le in kom ho na thilo manglo pui pui min be sei tir na chin awm bok a thalai phau chua lo tur tinani lova social media phaulan phena hian nokve tak tak atam mai ti hria tel chi zo kani tin mithiam te chuan an soi social media nuam ti mel deuh te hi ataka chuan leibanga tak tak te po anom ve chok thowa internet khovela kan hmu thin te hian atak ram a hril fia zo lawane ngol veina social media ngol hi ave theya zule meizial te ain angol vei anazok ti hi zirchiana tanga mu chua aneya angoli ve yem ti chu hetiang hian infia turani anti engtika nge social media ilu nun ber atel lovin nikhat pum hlum iom thei nun ber ti te min an unfollow chain iril ru nualem I social media man na sat ber kha naktu ka top don ta se I thla phangem ti te hi ne I chana tangin angol I ve ani chuan sim deuh te po angai mai thei social media khoi hian nuam kan ti na kan thluaka dopamine pek chua atipunga angol vei konga hian kan thluak chu rui hlole poisa khel ngol veina tenen ati dang lam thei dan ai nang reng ane emo in ti tlatna social media kan thil tarlan min anlo ngai venemo follower le subscriber nga in lartariawa in hriatna apiang theya chumi na ken tel pakhat chu spotlight effect kan tia kan thil tia piang a thalamemo a chelamemo chu min anlo chik riawa hriatna ne hei hi bom to ta in khung na tluk velania like nga le nga lo te viewer nga le nga lo te chu thil te na tan kan hmang towa nuam kan ti zong le kan tui zong a hlia khuwa midangin min pomem ti ringota buaina mai chau ane waisen na doi zep poi khoina engemom se poi khoi tu chu velila ni mai lom ti tok te trongkam moi lo theyang berle hriam tak taka kan mitran lo zong te le huat zong te chua hi social media ina aken telania digital khovela chuan kanin da da na zirin tu tenge kan ni ti hi achiang lo ruai towa chu rem chang lo la a lo huai tariau anom thin ataka mani ngai dan din pui ngama thu dik tran ngam an ni lem lo chuan social media huai sen na hi chu biru chunga in ro sak ve vak vak na ani zoka huai sen na ni lovin doi zep na asiam zok ni in zirchiana chuan asoya ataka social media a huai sen deuh te hi an huai le tak tak ngai chong lova social media kapo sange anti chu an huai sen dan ber ani tlang pui hemi na hrin chua chu social media boruak tui nai lo tak ani chok bok mi hring khluak thlenga khoi danglam thei ani awangte kan ril ro hrisel na ngong thei ani awangte le kan nun phung khoi thei ani awangin
social media man konga hian chin tok nei atul ni in mithiam te chuan an soya atang kaina le azun ngai anat dan ngai to hian mihring te chuan kan hnu chhon le tolok lo mai theya mase kong le lama ngong thalo nei thei ani wangin invent hiam atul antia social media le digital khovel hian atak ram alathak thei tak tak don lo wangin hun manna beratana manchu afulova mihring le mihring in lai chi natluka thra rirulama pheichuan mihring in kan ngei hi awam tak tak lo tinan soi social media le tunlai changka na te hi chu mihring in nu hnaina man ruatana man chi ania atakram ayo tu tan chuan atlak lem lo antina ani ber mai